Samuela le khabu pakhatna bung somni pakuana chuti chuan Philistia mi te chuan an sipai zong te chu a pheka an khom veka tin Israel mi te chuan Jezreela tui khurkianga tranhun an khuara tin Philistia holal te chu zatel telte sang tel te in an kal zut maya tin Davida le ami te chuan akisanen nu andala chuti chuan Philistia lal te chuan heng Hebrai ho te hian enge antia akisa chuan Philistia lal te hena chuan hemi hi Davida Israel telal sola chiahlo heile chen kan hena omtoa kan hena lo tluk lu ata tun thleng poa aswal na kamu lowachu anilom ni atia nima sela Philistia lal te chu achunga anthin rima Philistia lal te chu an hnena chu mi chu imun ruat saka khan ho turin kirtirla indona kan hnena zukal ve su se chuti lo chuan indona kan mel malama atrang mai da ange kan mi te luala anga apune nan in remle hlau si ange he Davida hianilom ni lam chunga solan asang athat Davidan asing tia achungchang thu hla an sakakha antia chuti chuan akisa chuan Davida chu akova anena lalpa nunna chalin kasoye midik tak iloni a sipai hote zinga kanena ikalle I hothin te chu kamit muwa chuan a thahle maya kanena ilokal ni ta voin thlengin ichunga engma thatlo na reng kamu hau lo mai nima sela lal hote hian an ngaina lo cheni chu wangin Philistia lal hote iti lungni lo nan kirle la lungoi takin kalangche atia tin Davida chuan akisa hnena ani le engthil nge mo kaloti le inena ka omchung zong voin thleng hian kapu lal bermel ma chu dolova ka han kirle mai naturin ichhia hlo chunga hian enge mohriat inei le atia tin akisa chuan a changa Davida hnena kamit muwa chuan pathian vantir ko ang main I tha a nima sela Philistia lal hote hian indona kan hnena a han kal ve lawang an titlat maya chu wangin I hnena kal ve ipu chi a hlo tenen hian zing taka tho ula tin zing taka in thoa khua a en vele kalang cheu atia chuti chuan Davida le ami te chu Philistia rama kirle tura zing a chuak turin zing taka an thota a tin Philistia mi te chu Jezreela an chhota a